Lalpa min hmangaih em em thintu hun tha takte min pe a lawmthu kan sawi e. Lalpa, i ropui a, i chaka thil i ti thei a, i thu chu khan daih hriam tawn eng ai pawn a hriam zawk a nih kha. Lalpa khawngaih te i thu chuan min chhun tlang leh la, kan ngaihtuahna kan suangtuahna te Lalpa min neih sak leh ang che. I lamah min hip leh la, Thlarau Thianghlim Lalpa min pawl ang che. Khawngaih takin Lalpa, Kristian nun ze mawi chu ka nunah ngei hian lan chhuah a par chhuah a nih theihna turin i hnenah Lalpa kan duhte kan rawn thlen tur te leh i thu kan sawi tur te kan chhiar tur te hi i ropui nana min tih hlawhtlin sak a min tih nun sak leh turin leh a lo thlir tur lo ngaithla tur hian hlawkpuina kawng khat tal an hman theihna mal min sawm sak turin i Fapa Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le, YouTube lama mi lo thlirtu te pawh kha Bible te kha han chhiar ho leh ila, niminah nizanah khan chanchin tha lampang kha kan tia, tunah chuan thuthlung hlui lamah Psalm ah kan zuang phei leh dawr dawn a ni. Pathian chu thianghlim lo ngaithla ang u. Psalm number 146na changriatna ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Lalpa chuan mitdelte mit a ti var thin a, Lalpa chuan kun kun ngawih ngawih te chu a kai tho thin a, Lalpa chuan mifelte chu a hmangaih thin a, Lalpa chuan mikhualte chu a vawng tha thin a, pa nei lo leh hmeithai chu a chelh reng thin a, mi suaksualte kawng erawh chu a a tiletling thin. Kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan mi fel te chu a hmangaih thin tih kha kan hmang dawn a ni. Mi fel chu a hmangaih thin. Zainah hian ka rilruah he Bible chang hi a lang reng mai a. Mitdel te mit tivar te chu Pathian a nia. Pathian tam tak hi an awm tawh a, tunge mit tivar awm le kan Pathian lo hi le tiraw? Kan Pathian hi chu a va ropui tak em? Lalpa chuan mikhual te chu a vawng tha thin a, mikhual te chu Lalpa'n a vawng tha thin a, kan khual zinnaah hian Lalpa vawn that theiin kan nung em? Inngaihtuah tiang aw. Pa nei lo leh hmeithai chu a chelh reng thin a. Pa nei lo leh hmeithai nizan pawh kan sawi tawh. Pa nei lo te leh rilruah leh nu leh pa inngahna tur reng reng nei lo te beihvai taka vak thin te chu Lalpan a chelh reng thin a, a thlahthlam ngai lo a ni. Pathian tui Mizoramah hian chuan kan hre let tuk a, a kan hre em em a mahse kan zawm lo a ni. Pathian duh pawh kan chhiar a, Kristian ka ni kan ti vek. Hmania kan u pakhat kan thianpa lo lut a, kan doctor khan a zawt a, I piang thar tawh em? a ti a. A chhan dan tur ka ngai chang reng mai a. Pian thar tum tih a chhang a ni, a la piang thar lo a ni. Mahse hnuah chuan Lalpa a nei ta a ni. Chutiang chuan Pathian hi Kristianah kan luang ral a, mi suaksual kawng erawh chu a let a ti letling thin. Mi sual kawng chu a letling thin a, mi fel kawng chu a tha thin a ni tru. A mi Satan hi a sual em em mai a, a hniak hnu a kal pawh kan zawh theih nan a kal pawh kan kal theihna turin kawng hi a lo phiat fai thin. Chu chu Mizo thanthuah khan han chhiar ta ila a hriat awm e. Hmui chuk churi dun i nu kha kan hria ngat ru. Hmui chuk churi dun i nu chuan E ta u he ta tunge unau pahnih lo kal tur kha an kal tur tih a hria a, a ni angah khan a insiam der a. A kalkawng te chu a pawt fai a, a ni te kalkawng lampang tur zawk hringmi kalkawng zawk kha a peih hnawk a, fai takin si a nu te hrilhnaah khan chemte in kal dawn chuan mui chuk chur dun i nu kalkawng chu a hnim a, i ni kalkawng chu a fai ang a ti a. A lo ti fai a, chutah chuan mui chuk chu ridu ni chu mihring ah insiamin dawi thiam ni awm tak a ni a. Chutah chuan an ka a mui chuk chu du ni kawngah chuan an kal tan khi a ni anga lo insiam avang khan an ni tak tak a maw an ti kha unau pahnih khan. Zan an mu chu a nau chu a tap leh thin eng nge hei hian min a lo a, a ni chuan a sih se nen se aniang te kha lo tia. A hnuah chuan mui chuk chuk dun chuan a nau chu a ei ta daih mai a, a unaunu hmeichhia pawh chu nakin a ei atana bawmrangah a khung ta a ni. Chutiang chu Setani kan awhna tur thang hi Pathian kalkawng kan zawh theih loh nan khawvel thil hi kan hringnun kawi min kihhnawh a tum a, min dahhnawh a, min hnawh khat a, Lalpa hmelpa hmu thei lo tura kan hringnun mit te tih dil a, kan beng te tih ngun a tum fo thin. Mahse Lalpa rawn chung kan kal a ngai. Kha mi tunau pawh kha chik takin an en se chuan An kal sual lo tu, mahse bum in awm tlat, a tawpah chuan a nau chuan a thih phah ta a ni. Kan tan tha tur emaw kan tih kan tan boralna tur a ni leh thin, a pawi hle a ni. Ka ngaihtuah sualna avang hian mihring kan va mualpho thei em? Nizan chu keini kan uat pawh hna damlo te chi hrang hrang kan awm a, natna inang lo tak tak te tah chuan then mu thei leh then mu thei lo deuh te tikhan kan awm a ni. Chutah chuan ka ngaihtuah mi fel kawng, mi fel nih hi a va nuam em? Lalpa chuan kun ngawih ngawih te chu a kai tho thin a, Lalpa chuan mi fel te chu a hmangaih thin a. I kun ngawih ngawih em? Sual leh i lo tlu te i kun ngawih tawh ta i lo kun ngawih ngawih a, kal ngil thei lo ding thei lo i nih pawn Lalpa i belh chuan a tung ngil ang che nga, kal ngil tir ang che. Ramhuai man pawh kha, thlem at pawh kha Lalpa la ti dam a, a kawng dikah an kal ta nih kha turu. Zeng dam thei tawh lo tura kan ngaih te, hmeichhe te pu dam thei tawh lo tura kan ngaih te, Lalpa beisei tlat tu chuan eng anga na pawh ni se dam nan chang thin a ni. Lalpa i ka beisei tlat a ka inngahna a ni. He khawpla chuan ropui leh chawimawina nei lo mah ila, hmingthana te mawina te nei lo mah ila, Lalpa i kan chakna a nih avangin Lalpa hian min la kai thawng tih ka ring tlat a ni. Hul che hi ka thut reng i ka ring lo, ka la dam ang. Ka dam ang Samzik ti chuan tih ka thi lo ang, Lalpan ka chunga thil a tih ka la hriat tir zawk ang. Kal thei lo te hnenah chanchin tha te ka la hria ang nasa takin. Dam lo reng i ka tum lo a, Lalpa min dam ka dum a ni. Hmeichhe tiput chuan te tih kha a puan mawr chauh pawh dik leh ka dam ang a tih a ni a tia a dam a, Lalpa thui kei pawh ka dampui ang, nang pawh i dampui tur chu a ni. Kan ram leh hnam a damna tur chu Lalpa thu hi a ni, Lalpa thu thlung hi a ni. Keimahni nen Lalpa a inpuan chhuah ni kan damna tur chu a ni. Coronavirus a len tan tik lai khan kan hria a, ram hrang hrangah foreign ah ten awm a tur an lo haw ruih ruih mai ni, an mang an tak tak chuan mahni khua kha an ngai. Chutiang chuan a tawpah chuan Lalpa bakin kirna tur kan nei lo, kan pianna cross a i kir leh ngawtin zainen kan insawm a ni. Lalpa neitu te chu an kir thin. Lalpa pan atang hre lo tirah chu an an a a ni. Fapa tlanbo khan a hriat khawp mai. Fapa tlanbo kha a neih zawng zawng a pa nen chuan ro thil a la tawh a, a tlanbo khaw lam hla takah a va kal a, a neih zawng zawng chu a ei ral ta. A sum neihah chuan thian tha te a nei a, mahse sum chu a lo zo ta. Chu a thian tha chuan sum ei tur nei tawh lo chuan a kalsan ta daih mai. Tah chuan a ril tan ta ei tur a hmu lo. Tah chuan mi pakhat hnenah inhlawh va dil pakhat khan a lo khaw-nger lo a, vawk chaw pe turin ran vawk chaw a eng chu pe turin a tir ta a. Tah chuan vawk ten eng lo kawm an tih kha fang hma nge ni anga vaimim nen aw tih te ka ngaihtuah a, vaimim hi ni thei mai awm ang e ka ti a. Chung an ei chu it em em a, a it em em a thinluang khan a thil a ev an ei bawrh bawrh vek an ei kha a hmuh khan a inngaihtuar ta. Umm, ka pa nen ei tur a tam vei nen kei la chu a ril time ka thi mai dawn sia, ka tho ang ka pa nen ka kal tiang, ka pa i fa vuah tlak ka lo i baw i chhia loh pakhat min siam rawh tiin ka dil ang a rilru siam fel ta. Tah chuan a inngaihtuar a tho a pa nen chuan a rimchhia leh a balhna zawng zawng nen a pan ta. Tah chuan a pa chuan la taka mi kha a va hmu a, a tlan a ir chuk tu a fawp a, A, a thi a tho leh ta, bu kan hmu leh ta, Simawng ta leh ta hlim te ruah i theng u, puan tha ber sin tu zungbun mawi ber bun tir u, a va thuah mawi em. Chutiang chuan misual tawp kawk Lalpa anga vak bo pawh tawh pawh ni ila, kan thianghlim leh kan tenawm loh, kan tenawmna kan bawlhhlawhna zawng zawng nen kan ngaihtuah Lalpa kan pan phawt chuan min ngaidam duh a ni tih hi fapa tlanbo an a chiang em em a ni. Mahse in ngaihtuahna chu a hre lo, la thu reng si chuan kha fapa kha a thi ngei ngei ang, a ril pawh a ṭam ang. Mahse a pa nen a kal. A pa chuan bawi nih chu a phal aw kawng lo, fapa nihna fapa thar nihna chu a lo pe leh ta a ni. Chutiang chuan Lalpa hian fa thar voh bik ka nih min pek leh hi a duh a ni. Chutah a fapa pakhat zawk chu lo haw leh ta, Chialo ko chu enge ni ta le? If i nau lo haw a, a i pa i se bawng lo thau tak a tala ruai kan hria hawh hlim takin ruai i kil ang tiin i pa in sawm a ni kan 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 ri bur bur nih hi a va ti a, a pa hneh va kal ta. A fapa chuan ti i hnen ata kal buah a ne kei chu ka thiante intihlam tur ka dil che pawn min pe phal lo. Ka fapa rang chu ka hnenah awm lo mi nih. Ka nei chu i ta a ni. I nau i a thia nu a a bawk an hmu leh ta, a thia lo nung leh ta ni, hlim takin rui ṭheng u ti. Mihring rilruah chuan kha kha a lang ṭhin. Kan fate kan unau ten thil tih suh chuan kan thik ṭhin, mahse pa rilru chuan a ni lo a ni. Lal Davida hla pawh khan Absalom, Absalom, ka fapa Absalom, iai thi thei zawk ila a ti hiau a ni. Absalom kha Lal Davida khan a va hmangaih em? Ka fapa Absalom, Absalom ti ngawt mai ni. Lalpa min hmangaih em em a, amah kan phatsan chung pawh min la hmangaih a, hmangaihna mitin min thlir thin. Ringtu nun hi maw insen ralna, mahni ralna zel ah hian Lalpa ropui thin. Bible chuan lo sawi a, Min khawvel pumin nei se, a nun chan si se atan eng nge sawt ang, dam reng la, rangka chak te neiin a i duh leh in leh lo tha te ei leh in te lo nei mah la, Lalpa i neih si lo chuan i tan eng nge sawt chuang ang? Kan tan engmah sawt lo vang. Keipawh ka tawngtaina zawng zawng i nei ila, Lalpa nei lo awmzia awm chuang lo vang. Ka hlimna ber chu he damdawiinah hian Kum 70 ka awm ve ta a. Hemi chung hian Lalpa ringtu leh Lalpa ringtu lo dam lo hi chu kan inang lo khawp mai. Mithi tur tam tak pawh ka lo hmu ve tawh a. Lalpa ringtu chu thlamuang takin an kal siai siai thin. A then erawh chu maw an rak vak a. An nun chu ka sawi thei lo. Hrehawm ti takin na an tuar mahse Lalpa ringtu te chuan hrehawm mahse Lalpa hnen lawmthu na sawi thei ni chu mawle. Engtinge niang le Lal Isua khan a hnuh chah dawn khan kheng ve tu tan tawngtai a, min hawtu tan an tawngtai te hari kan ti khawp mai mahse Lalpa vain ka tawngtai thei tawh ni tunah chuan. Veikhat chu maw a har ka ti khawp mai. Lalpa Davida kum 70 min dah ka kal thei lo ka kal thei loh avang leh che thei lo Lalpa min siam in ka lawm e tih kha ngai tlat mai a har ka van ti em aw. Ka thlan hi ta deuh bawt bawt ngin hria. A tawp hian dar 11 leh a chan ve chuan ka tawngtai ta. Lalpa ka dam loh avang leh ke ka kal thei loh avangin ka lawm e. Ka zum thei loh avangin ka lawm e. Kan ti chiah chu maw ka thinlung hian lawmin a khat a nih chu mawle. A va mak tak em. Lalpa mi la tung ding leng tih ka ring tlat ni. Lazara thlan a ni limu tawh pawh kha a hun takah Lalpan a kai tho ni. Vekhat chu Aizawl ah CT scan kan ti em MRI nen kan va ti kan lo let leh lamah doctor bulah zawhna ka zawt a. Men takin tuar aw min tia kan doctor te an lo kal an fel em em mai a tah chuan i natna hi i dam nge i ngiang tih kan sawi thei lova. I dam tawh lo ang tih pawh kan sawi thei lo, Pathian thu thu a ni. Pathian ah rin a nghat tlat ang che. A van tha em? Christian Hospital kan doctor te min tawng thlamuanna a va ropui em? Min va hmangaih em? Tah chuan lawm takin ka lawm e ka ti a. Ni ve tau leh tiin awm ang. Mi a ni leng lo tan chuan hriatthiam thei mi turu rilru van a duh em? Ta chuan lo u Zarmuia mi lo phone a ka mang ang ka tap ni leng thak kha mi ni khan ka mittui tlan sawt. Ta chuan Bible chang lo chhiar ta bung leh chang ka hre tawh lo va. Engkim in ta thihna pawh nana pawh keimahni pawh Isua Krista ta kan ni. Lalpa ta kan lo ni. Kan lo na nih pawn kan sar kan lo nih pawn zeng kan nih pawn che thei lo a thluak lam tha lo kan nih pawn Lalpa ta kan ni. Engkim hi kan ta lo ni, a va ropui em? Lalpa chu fam rawh se. Zainah hian Lal Isua ropui ber se ka duh a ni. Chutah chuan a hnuah UKPE a lo kal leh a, ka rilru a awm tlat mai, a lo ti leh eng nge ni ka ti a. Lazara kha thlanah nili mu tuah hun takah Lalpa kai thu eng nge tih i lung ngaih. Aw nili pawn tlai mai chu a hun takah thleng. Lalpa tan kum khat chu kum sangkhat ni khat chu kum sangkhat ni kum sangkhat pawh ni khat a ni. A bul leh tawp chu Lalpa a ni. Chuvang chuan Lalpa neitu ka nih chuan Lalpa pawh an la ve a. I kal a tha lo nih pawn Lalpa nei chu Lalpa kal a tha lo ve a. I lo che thei lo nih pawn Lalpa chu lo che thei lo ve a. A thi leh a thihna chuan kal tha lo te, lung tha lo te, cancer te, chuap tha lo te, zeng hri natna te, chul tha lo kan tih te, natna chi tin reng chu Lalpan a phum bo tawh a. A thaw leh chuan tihdam kan ni ta. A vuak la vual chuan tihdam kan ni ta. A va ropui em! Chuan Zainan Lalpa i beisei tlat ang u. A vuak la vual tihdam kan ni ta. Kei pawh ka beisei chu khawvelah beiseina bo mahse Lalpa ka la beisei tho a ni. Awm zawng zawng ral pawh awma chu ka ta a ni. I ta lo ni. I nat chuan Lalpa pawh a na ve. Chuvang chuan lungngai suh la. Chhel daiin Kraws kawng lo tuar zo pu zel la. Vanram kan thlen hnuah Lallukhum ropui tak chu kan khum ve ang. He leiah zawng ringtute mittui tlakna ram ni mah sela, lawmin kan la khat ang, Lalnun nem a kiangah hlim takin kan la zai dawn a ni. Zainah hian lo thlirtute leh Zoram mipuite zawng zawng ka sawm a chu, kei ka nuna hlimna leh lawmna ka nei ang hian Lalpa chu ka beisei in lo beisei la, lawmna in i khat dawn a ni. Khawvel lawmna ai lawmna ropui zawk Lali suan a peng che. Haw u Lalpa hnenah kan neih tho hlu ber kan thinlung zawng zawngin kan engkim Lalpa hnenah i pan ang u. Haw u Lalpa i hnaih zel ang u tiin kan insawm e. Kan thuseh leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan lo min sawmsak rawh se. Tawngtai nge. Lalpa i thutawi te kan ti rik tak te mal min sawmsak la lo thlirtu leh ngaithlatu tan hlawkpuina neih theihna tur mal min sawmsak ang che. Kan zingah awm la i lal zia min hmuh tir i Pathian zia min hriat tir a mal min sawm nawn leh turin leh a lo thlirtu zawng zawng leh a lo ngaithlatu zawng zawng Zoram mipui te leh kan doctor leh nurse te leh kan kohhran hruaitu te leh pastor leh rawngbawltu te, mimui mipui te, Zoram mipui te leh Lalpa kan ram hruaitu te tanah te, kan police force duty tanah zawng zawng te i khawihharna i awmpui i ven in la Lalpa i kaihhruaina ka rawn dil leh bawk e. Kan at leh kan sualna thupha ka rawn chawi e khawngaih tein kan tawngtai min chhan sak a, Lalpa i ropuina kan za chunga a lan theihna min kaihruai turin Lal Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.